Ole hei va in chu Barakpur kan kal le dona e ma in kan kal to ama se zuya kal ve lova lung oi lo viu mai hei va in chu zuya hovin kan kal le dona ni ngam don hle mai lo thirang o hei tuna hianin hostel kan chhuah san chi a hian kan veilama mi hi chu mill factory nia kan college bula omania ben sing hei le maya chuanin a piah lamah sawn kan hmalam ze sawn kan tlang ze dona tichuanin ferikat kan pan meka matlan le de wangaya tichuan ferikat atangin kan kaltum lama nongin kan karkai don ani ho hei lian moyan ticket ala meka kan muang hian ferikat kan thleng hei long kan pan thla a ireksa nia nunga khian lian moya nen kan chuk ve thunga lai he kan thla la mek tu hi zuya ania then pa zuya ani lang ve lova anung oi tur angai yang o ti hian ang hian hitar te pon nu ho te pon sai galan khala longa an lu puya kini po anti angin kan ti vezi mei don ani idau zong hi tuna chon kan din hun ania longa kan chong kai la chok chi lova kan chok chumi do mai e hianin longa chuan kan chuak chuni do mai a la lova minute nga ton phe ni mai a awang zonga kal kan ni boka hian thleng chuni le do mai a non khop mai Hialin, Barakpur tangin. Ito sa Barakpur, sang siya. Barakpur tangin. Kan turun bikin ang pandong siya di. 아닐 거라고 믿었죠. 내가 그댈 사랑한다니 말도 안 되죠. 괜한 질투일 거라고 내가 외로운가 보다고 자신을 속여봤지만 이제 더는 난 감출 수가 없는 걸요. I think I love you. ole hei tuna hianin kan thlen tumna hmun Barakpur mi zo abiak in chu kan thleng ta a hei kan buang hian hei ka thian te ni hian mi lo thlen khala chuanin chunga kan lut vel don ani ti hian a then an lo thleng to a voinia kan ti tur ber chu hei kan ama bera ron kal lian moi hian Barakpur mi zo thalai te solfa zirtir don a hei a hlok thlak thin khop maya a then an lo thleng to a ole kan ti turang te kan ti zo ta boka sulfa zirna lam te kan zo ta boka tuna chuanin hei kan hole meka yan hei nunga lenga zai phei do lu a chuanin hostel lam kan pan le do nani o kan man ho do hlek to ferigat lam kan thleng le to hei long lama kan chuk le mek to a ei vai
au an lo tam ve le deuh to a kanin do angin kan muang chang thei lo wa thla pawh nak takin kan la lei thei che lo so ral khat kan mu so Sarampur kan hona lam tur ani hei ta hian lung kanin hlang lut don bek ani hei hruai pawh ron kal ve zele cycle te nen an chu ve ta ding lai ve deuh boka sai là tôi là một cái chu lo mấy cái đủ đá này cái lang cái phone này tiana tok zongin longa lo kal ve boka hian ei kho hoi vel hian nuam khop maya boruak ero temin apote chekin alanga ma se nuam khop mai ni ko kan thlen tum na lam ka theng tre pa kem pas te in ne boy lawin ka chau jo pang ka ve ma ka lila pa ron tu ka ding la ma ran ma ni ru ma se khan le lang le